le voin se tiang type problem hi chok tu manga 24.75 chuan achunga bar ma is equal to 10 tan chuan tiang he chuan ama sabein let x is equal to kan tianga hi a number pa ngai kha sia phot tur ni chuan 24.75 ni achunga bar ma chuan ta hian a repeating digit si pahni om ta ni bar nuai khan digit ni om ta ni chu wang chuan i 100 tin kan multiply ma bar nuai hian pakhat chuan 10 na multiply tur pahni om chuan 100 tin pathum chuan 1000 chuan tuna chuan pahni oma 100 x is equal to 24 point za kan multiply chuan 2475 kha ni anga hemi pahni hi ram chok anga 0.75 so alom ha chuan equation 1 nia hey equation 2 nia equation 1 minus 2 ti tai la 1 minus 2 or 2 minus 1 zong 2 minus 1 equation 2 minus 1 za minus pakhatan ta chu 99x chuan 2475 kha 24 kan minus nga 5 minus 4 1 7 minus 2 5 chuan atlai mi 24 hi chu ana pa ya chuan a point tung hian ni ama 0.75 kha ein minus ve nga mo 7 le hi 7 minus 5 to 5.0000000 kan ya kha chu ziang ai do ni at nunga point om kha chuan ziang ai ta da chuan x is equal to 2451 by 99 na niya nga chuan 3 divide thi ve ben ka khia 3 33 3 8s are 24 chuan 17 chuan hi ala divide le thiam 3 divide thi to wa 11 in divide thiam 11 77 nia 77 na trang 81 trang 47 take to lo ani men so wang chuan a chan na chu 817 by 33 Tony adang chakle don sinila 29 x is equal to 219.4576 complicated view may tainin na nga itinan point nga kan bar ka 576 tung hanong tase chuan ingkring kan tiang bar to ha pathum ma subang chuan 1000 kan multiply 1000 x so 1000 kan multiply chuan 2194567.6 niya nga chuan 576 a repeated number chuan hemi kan minus nga 1000 minus equation 2 minus 1 kan ni nga equation 2 ni hay 1 niya 1000 minus x so 999x niya chuan 219 2194576 0.6 minus 219.4 niya so
219 238.2 daw tayo. So x2 219.238.2 divided by 999. So point hi kan ti bau du chuan tan 0 kan da nga. Chuan ti khan chu ten kan katanga kha chu in thiam to sa khan dia khan lai kha chu soi thui to lo wila tui ngan divide tanga 3 divide them ti te kan check lai na kha chu a tom lam pang chu nang man ti ta he mi chin hi 109